ole alo mo me lim kha poi mo Tony Robbins khanin as enge kan state kan ni phung ti me yang tu na kan dan rimani na kan enge tu na kan mood te te ang kha apoi mo ti ya chuwan chuanin lim kha poi mo kan enge kan lo excited khan kan lo phur khan e thil ngai thak te lo nuama mo kan ril ru lo lu ta kan thuak te kha lo function chathina ani lo boring dewa mut chuak dewa mo ning dewa kan lo ngai thak chuan eng ang pon lo sei thaviau mai la hetila matang in ngai tha thai don wa chuwan chuan e khatia han him deuh dar na tur kha enge mo kha kan ngai to chuak thin don ani chuan pakhan na chuanin reserve kan sei chho do na reserve ngon ngor ha veini chuan kan vatin zone turani lawa antioxidant kha kan sei tur suni ta ni hemi reserve ne na ka da ko pa wangin veini hen reserve ka soi kai cho wangai taila amar chu reserve detailing kan sei do lo veina chuan atlang pui zor cho wan soyang chuan pakhan na chuanin reserve hi ka soi du chu a ingredient hi kan enang India rama a ingredient hi heta hianin pomegranate te blueberry te dark cherry te acai berry te grape te ain te ta ani le kan zon ngal chuai teng cheu India rama reserve kan don bi ka hi a ingredient nge thei enzange kan man Miss du na berahan lo tro an sei teule enzange kan man abigin thei lo sei photang thei enzange kan man panga mo enge aloe veraจะthei ni ne thei big chau sei photang thei big chau pomegranate grape blueberry green tea po thấy này là các anh đủ tốt phát ang pathum kan mang ani thei big chu pomegranate ania chuan grape ania chuan chu lo le chuan blueberry khami pathum kha India big formulation a chuan kan manga amaro chu a potential dia a chakna het lai USA mi amo heta Malaysia mi ni mo South Korea mi ni mo Europe lampang mi ni mo khang ho te ne na antioxidant le resveratrol a pai zat in ang che tu ra siam thawania amaro chu India big ka thei man thei lo aw mani FSSAI na apom lo ti mai yang alisa om lo ang chi kha aw ma wangin khang ho kha kan mang thei lo wa amai ro chu khamia kan khang thei kan man lo wang khan thil dang kha kan ti tam vele thunga ni antioxidant na tam thei na turin mo chuan chu ba kha chuanin green tea extract ania pomegranate extract kan mang telbok green tea extract pomegranate extract chuan theya khan green tea extract aloe vera extract chuan pomegranate ania chuan blueberry ne grape kan mang chuan chumi ba kha chuan a main ingredient kan ti thin kha nge kha resveratrol kha chu kan cheta resveratrol kha a main ingredient chu alonia amaro chu khang ho zung combine kha kan taksai na amamo tur taksa ti chak tur antioxidant kan calcium thatu tur kha aloni ta ne ti chuanin antioxidant chung chang voini a chun kan zir do na antioxidant hi enge ni kan chiam kan zon ma support ang cheu a sheto kan mai theya enge antioxidant ke ni chu Christian kan ni ta tro iswaring lo tu te kha enge ti thin kha antichrist khatiang de le kan anti chuan oxygen mo khami changaron chuak antioxidant kha kan zir do na ni chuan antioxidant chu enge ni ti kha kan shedo na oxidation o mani chu kan sei chawang oxidation
chuan chu mi tang chuan in antioxidant chu enge ni ti kha kan sei tur chu lo ni ta ni chu chuan oxidation chungchang kan sei chaw antioxidant chungchang kan sei chaw tur chu ni ta pakhat na chuan in kan sei lu tur chu engwangin nge kan lo upat chho zel ti te engwangin nge na kan lo nei chho thin ti ang chi te khatia ang sang kha entin nge kan taksa hi alo shi selanga entin nge kan taksa kan sel sang makta duai te la hi entin nge alo shi sel reng theyang alo no pang that reng theyang ti kha kan zir tur te zinga mi chu alo ni ta chuanin kan hriat tur poimo taka chu free radicals kan ti kha kan hriat anga ya enge free radicals chu ti kha kan hriat anga ta chuan free radicals kan hriat ba kha antioxidant kha kan hriat anga bok ta ni chu vainia kan zir tur chu lo ni ta chuanin kan cell kan taksa hi cell makta duai enge mo za ta tanga siam ani kan ti to kha chuanin kan cell a hianin kan hriat tur chu heta kan cell tuam tu a hianin electron pair nei heta atom antita chumi chuanin electron pair nei a omani mo electron pair nei a oma chuan electron pair nei kha a sel kan taksa sel na enge vongtu alo ni bokta ni chuanin kha electron kha apanga ya chuan ka soyang khan pair nei zel paired electrons anita ni mo pair nei zel in ekopui nei zel tinani chu amai ro chu chan sang wangin pakhan na chuan UV rays ni atanga ni zung atanga har san na kan don thayang chi ultraviolet rays kha ania chuan chu ba kha chuan unhealthy diet kan eile in sel tok lo wangten chuan adot le chuan drugs kan ti khanin ruinana va man kher po ni chuang lova damdoi kan e shim atangte mo chuan stress kan nei na satlu tu ko wangte chuanin toxins engamo thil tur thalo kan taksa kan hiblu amo kan laklu kan taksa engamo zat kan eile in atang po ni theya khatianga atanga kan laklu atanga omte po kha om theya tin zu alcohol in chintan phei chuan chu omle thei bokani chuan khami ba ka khan kan kumalo upat awangte tin chu lo le a chuanin kan ven thei mi lo ata hianin atam jok chu kan veng thei mai thei nisa ka do lo dewa mo ka ele in ka film khura dam doi ka ei tam lo zu ka in lova kan ti thei chuan amar chu kan ven thei mi lo kan taksa kan kum lo pa chho zel te tin chu mai ba ka boru kan hip ta ni tro tu na hian boru kan lo hip ta ni mina khanin cardiovascular system chungchang ha kan soi cardiovascular system khanin enge ti amma sabera kan soi kha enge kha kan la sa theyam transportation ani ta enge transport kan ti kha thisen te oxygen te nutrients te kan ti ta tro khang ho kha kan taksa sem kwalta ni oxygen te lo sem kwalta chuan kan taksa peng tina hianin kan cell te mamo akha oxygen akha alo sem kwalta ni chumi alo sem kwalna tang chuanin kan taksa ina amamo amu rual khan kan cell hian alo chiat pui ve tho bokani oxygen kan hiblu hi chu kan share ngai kan veng theilo tro angoro oxygen hi kamamo tho rubalin ka taksa ina chiat pui awangin ke chu ka hip to don lo kan tingot theilo tro oxygen tel lo chuanin kan tlutep dona mo chuanin kan thile ngal mai don boxi oxygen hi chu kan hiblu nge nga ya amaro chu kan veng thei talo tani kan cell alo ti chia da kha chu taka chu oxidation an ti chu ni tani taina screen a hina lang ve chi alawa oxidation kan ti chu tuna entirnan apple lo phelta tro entirnan sar nu pui kha bokbon lo paita bokbon a phelta chuan alo dukta nin huwa chuan mo alo dukta apple tunge apple sarpui kha orange tro sarpui orange te dikhanin apple te polo ni se orange te poni se balhla te poni se han phelila minute som nu vela chuan aron dukta mai china ni adikem enge chanti chuanin oxidation wangani khami I phel chi khanin borua kha oxygen khan enge naron thokta chumi chuanin dukte kharon siamta omje chu aron ti chia tinani chu kan tha thiam em amaro chu khami laka tanga veng tu tur kha chu akor
akor khani tani mo apple te poni se grape te poni se balha te poni se akor khana veng thina ni chu kan han phel chi a khan ti chuan kan chia tur chu oxygen chuan in alo ti chethin tani chuan rot vel te thir vel te pon in lo da ta ruaina lo na na aron tui ek thina ni tro chu po chu oxidation tho oxidation oxygen khan na alo thoa thil alo ti chia kha oxidation kan ti chu lo ni ta ni kan che thiam em kan che thiam tro lekin a hanin kai zot le do na kum top exam a khanin pass lo palange third semester tro na henin zir lai me khi yom no zi ole chuanin free radicals kan ti chu aron siam ta thina ni khang ho khan mo free radicals kan ti kha aron siam ta cell kha aron damage aron ti that low aron ti cheta thin ta ni chu ta ka chu free radical kan ti chu lo ni ta ni free radical chu enge kan ti chuan electron pair nei thalai kha cell kha enge mo wangin na china kan soi ho khain traffic ang atro chan sang awang khan uv rays mo unhealthy diet mo chuanin kan lifestyle dik lo wangte exercise kan lak that lo wangte mo oxygen kan hiblu na sat wangten emo cell lo cheta thina kha pair thalai renga kha alo cheta a chuan pair nei lo kha alo omta unpaired electron anditani unpaired electron kha pair nei tak lo wangin hei hi engen ti tak le free radical anditani kan che thiam em dikhan nu pa an lo in neya mo an lo in kopta a chuanin in pair an ni nu pa pair an ni maro chu pakhat kha lo vala ka mo lo vati chia chon pair nei to lo wa chu ta tak chuan unpaired electrons ang de le khan thil thalo aron theng thin ta ni ka te khin ka chu a en mi chi alo aron sei ve sim ni chu chuanin unpaired electron chuan an na tho ta ka chu cell thalai kha avati che thin ta ni chu mo cell thalai renga kha avati che thin ta enge chan ti chuan unpaired electron hian pair zong ta ni is itaksa khan free radical atam lutuk to chuan cell ati chiat bel zelanga cell thalai reng kha avati chianga mo nu pa in kop choi lai renga kha avati chianga ti chuan kha khanin ava thenti ranga ti chuanin unpaired electron kha an lo pung zel don ani chumi chu omje chu free radical kha kan taksa alo tam chho zelanga chumi chuan harsat na aron thlen ta thin ta ni chu mo lopui mu chuakem chualo tro unpaired electrons kha kan taksa atam lutuk chuan nat na sang ronin siam thei kha aum ta thin ani chuan hei hian en chin taula cell lai chu hei hi alo ni cell thapa ngai chu chuan free radical kan ti khami unpaired electrons pair nei lo ho khan cell thalai reng kha anva attack ta ti chuan in cell kha alo che thin ta chuan hei hi oxidative stress kan ti cell thalo ronin siam chu alo ni ta ni kan taksa hian kan test thei lawa mo pani khat lek enge free radical oma mo zali zanga rol po lo ni mai thei kan taksa hian kan la feel ngal ngot lawani ma sengin atam tual kan taksa free radical alo tam to le ti kan thria thei huna chuan na enge mo ber kan lo nei to thina chumi chu aron lan chua meu chuan kan taksa free radical tam to lutuk tina ni ta ni alaw min tiem chu tu po chance kan nei vek mishing in ni po chuan chance kan nei vek oxidative stress nei na chance om vek ani kan taksa hianin free radical tam tak om thewani chuan kan mu da chuak mai theya a mu chuak zual deuh kan om chuanin loading ila in thachung loila pian amani de po hanin stretch veli lamo in lawa khanin Shillonga hanin college ka kalvea kan college kal na kha ka thiam pa in min ko mu kha ala thar ve angna college kha chuanin history subject kala history subject la kha an lo tam vak lawa tira kha chuan keimani batch hanin som rol vel kha kan om ve ni chuan ma sengin general class a chung kan khat ve mup thawa ma se history subject labi kha kan tam lawa chuan selection an ne selection a khanin
min tlak san le ta dual sia chuan pahnih chia kan tlinga selection a chuta selection a khanin pahnih kan tlin to nak lain first term kan hane first year kan hane exam a first year a pakhatin min fail sana keima chin second year le third year kan kal mai chu lecturer le keima chi history subject om chin me muda chua chana she om chin te cái sik ru chang chang thì khác cái sik pil đeo thô chi na cái một chua tụ khi cái tiếng về khan kom chi na cho sar pui po hi chào được mấy thế một chua khang khang om về thế này in thắt xuân lâu tuổi này thì chuan cái đặc sa hiền in hết đặc sar pui hiền zan lâu mình rơi vàng khan nghe nghe in đặc sa free radical in siam bel don mo na thô na sát vàng khan chuan hết sản lượng bụi tế tụ tế mo mấy gì lên vào du cái vàng khan free radical anh em mà ra đây in bel don mà sẽ khám mình mi ở lâu po khan oxygen kan hi blue vàng sim tế nisa kan lâu đâu kan ai le in tế lâu chỉ sel to lâu kan ven thấy lâu tam tak om kan ti to kha chu vàng chuan kan zavai hian tu na hian sual free radical chu kan pai cheu ani mo chu sual là chu anh tin nghe kan he thayang mo kha sual kha engtin nge kan dole thayang tiang zo in kan sei don ani free radical kha engtin nge kan dole thayang ti kha kan zir tur chu alo ni ta ni chu chuan in engeron kentel na kina po aum cheu thawa fatigue mo reduce concentration decrease mood pakhana jang kan chaw ngoi te po lo om thaya chuan concentration thil ti na re nga concentrate thei mi alo ril ru mo enge thuak kha kan mang lei thei lo tlata shian na ang chi te khan de kha om theya chuan kan mu te po alo duai enge alo zuaya kan lo down rui khati ang chi te po kha om thei ta tin chu le lo le chuan narrowing of arteries increase blood glucose ti ta chu kan arteries kan hemi kan arteries kan taksa kan lunga tanga thisen sem chuak tu akha tayang kan taksa sem kual tu kha arteries veins le arteries oma arteries ale veins a ta ziak tel lo ma se arteries le veins a khami lo enge ani dan pa ngai tur ai lo zim pha te mo thau chia lo in kho mang chi te chuan chu lo le chuan blood glucose lo tam u chuak ang chi te khang ni khom theya chuan hormonal imbalance te om thei ta ni hormonal imbalance te kha alo in siam taksa alo in siam thei ni mo free radical avang khan chuan kan vun lan dan kan vun texture ang chi te kan vun enge a moisture ang chi te chuan alo panin alo enge alo kan vun kha alo she sel lo pha thei bok ani khami free radical avang khan chuan ru chuk tua na ang chi te tin ti shol na ang chi te tin chu lo le chuan immune system chak lo ang te chuan in thil kan ei reng kan taksa ina changkai taka lo man thei na tur ta na lo absorb ang chi te khan kha alo chak lo tual thei ni chuan chu lo le chuan in allergy nei theina chance kha aron sang le bok ta ni chu wang chuan allergy nei ya amoru nai nei ya motisol nai nei ya mo i mood te kha lo alo down dewa tin itaksa engemo elo chaw ngoi ang chi te khati ang chi te kha inei ni chuan itaksa khan free radical atam ve de to tina ni mai chu ate na kan nei lowa ate na chu nei la hetia shisel mel de walang tho si hian aru ka shisel lo de kan lo ve vek thei ni mo chu ma se aron la lang chuak lo wan na kan la nei lo ani ma seng chu engtin nge kan lo ve na nga engtin nge kan lo do le theyang ti kha kan zir tur chu lo ni ta chuan in enge poimo antioxidant na lo poimo ta ni mo antioxidant kha apoimo ta em me ya chuan na china ka soeng khan cell heta atom so ma chuan khami hual tu electron pair nei kha free radical chuan alo ti chathin ta a kan ti a ma seng chu entin nge kan lo reverse anga amo kan lo do le theyang ti chuan antioxidant mangin alo ni ta ni mo oxidation kan sei atro antioxidant kan sei ta chu anita antioxidant chu an enge ati antioxidant chu vitamin sang kha anita a chumi antioxidant omna chu theite thaite le in chen khata om thinta ni ashisel a big takin theya om tha em ani mishing te hi pathian in min siam dana chuan kan shevek theira ai tu ra siam kan ni tro adikem
เฮียไอตัวเสียมกันนี่เอเดนหัวหน้าขานโมเฮียไอตัวเสียมกันนี่จู่ๆเองชันติจวนปะเทียนินมินเชเซียงเละกันตักซากันเซลรีเพย์ติจักเรงตินุ่งแรงตัวจวนแอนตี้ออกซิเดนต์กันมาโมนี่จู่มีจู่คอยจังโมคอยโมชัดเบอร์ติจวนโอ้ทศนี่เราเนี่ยก็เป็นก็โมติจวนคงไงคะเทียชาจู่แอนตี้ออกซิเดนต์จวนอันนั้นทบเบอร์จู่กันตักษาอิเล็กตรอนเพร์ในเรากันเซลล์อิเล็กตรอนเพร์ในเราค่ะอัลเราโดเนตชินตานี่แอนตี้ออกซิเดนต์อาหารอิเล็กตรอนอัลเราโดเนตาเซลล์เซลล์เราค่ะเซลล์เซลล์อัลเราเสียมตานี่จู่กันเชื่อเทียมเองอภัยหมดตัวแอนตี้ออกซิเดนต์จู่ที่ขานอภัยหมดเสียจู่กันเชื่อตัวนี้แอนตี้ออกซิเดนต์จู่กันตาจนฉันดำตู้อันนี้เรื่องไม่นี่โมกันถ้าเราฉันดำตู้กันฟันน้ำกายน่ะจู่นี่เอ็มลงมาเซงโคเวล่ะกันชูงกันตักษาเราชิเสละกันเราจักเร่งเทนตัวตานะปอยหมดลุดตุกอันนี้ตานี่แอนตี้ออกซิเดนต์จู่มีนี่จวนโอ้จู่มีนี่จวนเอ็งตินเงกันตักษานะอัมมาโมแอนตี้ออกซิเดนต์จู่กันลากลูเร่งเทียงตีค่ะกันโซนจู่นี่ตาเอ็งตินเงกันลากลวงมีนันช่างเส้นเดียวอันที่กันลากลวงโอ้จวนที่นั่นก็สวยอาหาร oxidative stress อาหาร tiredness เตกันสวยตัว fatigue เต accelerated aging ให้ไปหมอบอกกุมพูละว่าอุปัตเอาผมเทนี่โมจักเราอะโมเงี้ยให้ตารมาเรียวอมเวทนี่จูอาคุมาแล้วเขาปั่นเตเร่งเนี่ยอันนี้จูตารเรียวไม่ติค่ะอาเก่งเทลเวกันนี่จวน immune function เต poor memory กันคลวกเตโมข้างเตค่ะอันนี้ตาอัตมไม่สวยโดนี่ละจวนนี่ลุนาอังซีเตขัดยังข้านี่จะช่างเอาอมเจ้าเมียกันสวยเสียงเราจวนนี่ heart disease กันที่อังซีลุงเล่อไก่หน่อยนั้นนะอังซีเตอัลไซเมอร์เต cancer เตเท่งอินอาเซียมเทีย stroke เตParkinson disease กันที่อังซีเตอัตมไม่ chronic fatigue จะเอาง่วยแรงเองติกไล่ปัวง่วยแรงอังซีเตค่ะเอาอมชีนั่นนี่สู้วางชวนถ้ามีลักษณะขันเราฟิลิมเทนตัวชวนแอนตี้ออกซิเดนต์สู้เราป่วยหมอตานี่ตัวแอนตี้ออกซิเดนต์ป่วยหมอนั่นติขันกันเชื่อตัวเอ็มเองฟรีเรดิคอลกันติค่ะกันเชื่อตัวเอ็มฟรีเรดิคอลสู้แอนตินเงี้ยเราวินเซียมติค่ะเองชันช่างออกมาค่ะกันเชื่อต่างไงอันนี้เลยกันเวงเทียมกันตัดซาฟรีเรดิคอลโรนินเซียมตัวให้กันเวงเทียมกันเวงเทียเรามาเสกันเราดูเลดเวทียกันเรารีเวิร์สเวทียไอ้ฟรีเรดิคอลช่วยไอ้เซียมเร่งโดนเท่ามาเสกมีฟรีเรดิคอลโรนินเซียมเรารีเพย์เซลตัวข้ากันมาโมตานี่โม่เราเซียมชเซลตัวข้ากันเรามาโมตานี่ช่วยมีช่วยเองกันติดชวนแอนตี้ออกซิเดนต์กันติดข้าเรานี่ตานี่ช่วยชวนแอนตี้ออกซิเดนต์ให้กันตักไซนะอามาโมโตแล้วลูตัวชวนินเทเลทายกันเองนี่มังไงไม่นี่นี่ตินเกจิทุมาชาเกจิลีเวลกันตักไซนะอามาโมโตแล้วลูตัวชวนกันเองไงอันนี้เราเวกชวนอาไซเบอรี่เตกันเราเองไงโมอามบลูเบอรี่เตข้าอัทาร์ชาตักอากูงะจังโลลิมอังไม่ชิเซลชาข้าไอตัวกันเชียนี่ชวนกันตักซารีเพย์เทตัวแอนตี้ออกซิเดนต์ข้ากันละลูเทโดนนี่อาไม่เราสุกันเทแล้ววะนี่ตรอกันเทแล้วมีเอาฟังอินคอยจังเงกันลากลูตาขัง reserve อาเห็นกันตักสมาโมโตแอนตี้ออกซิเดนต์อาโมกันตักไซนะนี่ตินะแอนตี้ออกซิเดนต์อามาโมตูโตค่ะกันเซลเซียมชัตูร์แอนตี้ออกซิเดนต์ค่ะอามันนี่ส่วนให้กันกัลกันสวยงาม resveratrol ฮิจูอาจารย์จูวันนี้จุงัน zero เวกเทโดนหรอวะcancer ตาหน้าฉันนั่นเตะเขาเตียงช่างอะค่ะตั้มขบไม่ยากก็เราเบย์นั่นสัตว์มอให้มีจุงจ้างเห็น research ก็เราในนั่นสัตว์แห่งส่งไปก็ตีเวลเวกันเนี่ย
ติดชวนgenesin hemi ya hin lo hemi screen lo azok heni antioxidant bi khachu import ni seng slide shang ka nga tol tu ka engpo ni sela kan taksai na amamo to antioxidant kan lak lu angaya chuan kan taksai na amamo to lalu tur point kan thil ei kha kan film khurangaya chuti rualin antioxidant tamna kan ei ringot kha ani chuang lawani ve tlat meina antioxidant tam ti ringot awanga kan ei kha kan taksai na alo man tangkai lo kha alo vele theini chu chuwang chuanin kan product a hi antioxidant kan reserve a antioxidant a hi kan taksai na alo man tangkai thei dan tur bera siamania tin chu mai ba kha chuan kep ite santia kha kep ite sa khanin 186 mg 186 mg per cubic centimeter cc per cubic centimeter chu kan reserve ina a score ani chumi chu kan taksa tuna na china han cell kan lo soi ta tro cell khami cell kan taksa kan cella na zuk thok tu kha tur khan cell membrane an tini cell tuam tu oma chun khami cell tuam tu kha apal tlang phot lo chuan antioxidant kha cell a khana lu thei chuang lawani mo chuwang chuanin cell membrane kha apal tlang ngeyem kan cell a kha antioxidant kha na thok ngeyem ti kha an test chu ni ta ni chu kep e test an ti kha ni ta chuan ta chuanin genes reserve here in 186 mg per cubic centimeter a score chu average normal ai sang fe ni chu kan thia dangai antioxidant chu za chu oma chu za orex score chu antioxidant kaini a chuan om ti kha ani a that thorwalin aya poi mo jok chu enge ti chuan kep ite sa kan cell a khan alun ngeyem kan cell membrane pal tlanga kha antioxidant kha kan cell a hian na juk thok ngeyem ti kha test angaya chu kan company na a test nilovin kan company khan kei mani huang chunga kan test nilovin third party laboratory test antia chu apal tlang ani chu company na zongin an ti thailo company na zongin an ti lawa a chan chu pakhan na chuanin an product khan a fail don chiang sa tam tak chu chumi pialama poisa senso angai sang mo sum senso anasa chuwang chuan company te naw tan chuanin khar ngot po kha ti thai ani lawani chuwang chuanin keini chu kan van neya product tra reserve kan neya chuta chuanin enge a ingredient tra resveratrol devel chu nakina an la soyang amara chu tu na big chuan antioxidant kan soya antioxidant kan taksai na amamo to kha oma chu antioxidant na chuan kan taksa a kan cell a na thok turin cell membrane a pal tlang nge ni ti proof ani scientifically proven products ani ni ti kha kan shiat angai ni chu ti chuanin voinia chuan testimony kan ngai thadona nga adot lea kan kalmain mo stem cell chung chang de kan zir mai di khanin le recap zuayang antioxidant kan taksa hian cell tam takalo oma chumi cell tam taka enge atoms kan ti khami tuam tu a khanin enge om kan ti kha electron khan peran nei zelem kopuyan nei zelem kopuyan nei zela peran nei zela ani chuan enge mo wangin enge chan pakhat talan soi te u khang per nei a kha alo chiat pha theina chan sa kha aum da a chu enge a chan engwanga che thei nge ni pakhat tal lifestyle chat tok lo wangte in chin chia em chu moi veina zero ka ti lo zia na cha in shalo rio in ka ria ni zung uv rays avante alcohol avante stress avante mo drugs avante chuan chuan in cell lo ti chia ta kha chuan kha cell chia per nei lo kha enge kan ti kha
free radicals yes kan van che to tak em free radicals kan che to ani chuanin free radical khan enge ati thin eng na nge thober oh sel thalai reng khawati chiat ve phe ta tuma chuan sel lai reng ati chiat khan alo chiat to ta ga chuan sel dangami kha awati cheve le sel dangami an ti chezela ti kha ti chezela to ba chuan na lo in siam thin ta ni tro chuan ani chuan khami lo reverse tur mo lo do le tur mo kha sel lo siam thale tur khan enge poi mo kan ti kha antioxidant na poi mo ta chuan antioxidant chu enga tang nge kan lak lu thai kan ti kha thaya te thaya te om thin ta maro chu kan tak samamo tok lalu tur chuanin angai hnem em awangin enga tang nge lalu ti lak thaber kan ti reserve atang reserve a hianin antioxidant enga mo za ta om tam kan tak samamo za ta oma amaro chu test ania kan sela hianin na thok nge ni ti proof ania chu eng test nge kan ti kha kepi test ania en zange kan score 186 mg per cubic centimeter. Oh, kan van, thiên tụt beng ang.